thlasang chimom ziak tu H Gerald te report tu Isaac chakchuak ole kan khua hi khochak lam ania a khoming tak ero hi chu soilang kher loila a thawme heti hun la hian kan khua hian in atlem khop maya kan venga tak phei chuan in rukvel ba kan lom lo ti chung chuan in leng kan nga thin hle a kapa hi rol kom thiam tak mai ania wangin tin karambot kan tiang chi hi kan in chunga hian kan kola chomi pen chuan in leng tam tak an ron kal khom thin ani zan khat chu kapa in leng te an horem to nu in ho chung ko mai cham in nei te ang zanin chu tong trai rol na hun in mang tiang u atia ti chuan kan chung ko chuan kan tong trai rol ta a chuti kan tong trai rol kan tong trai zo hlom to kapa in nu a khar kapa ya tong trai zo ve ma si hian bedroom kong khar hi thai pato pa mishingina khar bur ang mai hian aron ri thuai mai ni chu kei chu kameng ru ngala rang takin ka ven phei ma se kong khar chelo shim makkati kher mai midang an meng vem le ti in ka chung te chu kan en kwala ma se tu man lo meng lo kei ma chin ka hriam an le o ka tiril ruwa ngai that lo na em po nei lo chuan ka mai mi ching ve le ngala ti chuan ka pa po chu tong trai zawin kan zawa in kan dinga lalbiak na kan soya lalbiak na kan soi lai mek chuan kan kong ka pui chu mihring in a ron kik vak ang mai hian a ron rile ruai thuaya voi khat mai po ni lo voi thum ma ron ri ni chu ti chuan lalbiak na kan soi zawa kapa in boya mi ron lu tuman om nge mon le kongka khian ente an hongte atia ti chuan rang takin kongka kan hong ngala kongka kan hong chu tu ma kholaya pona an lo lo makkati kher mai ka hoi kwal thin mishing an om ka bei sei lutuk ma se tu man om lo ni chu aron kik dan kha mishing kut kikri chi hi ni boxi ka pa po chuan ma ka ti kher mai boya kongka ka kal lo lu dro ramoi sual mai ni kha enga ma ngai du su hu imu phayang ule ti in room lam kan pana ka pa te room le ka room hi plywood bang mai ya indang ania tong po en shiat po vekani chutia chung ko a thil dang soya kan ti kan nui ho dar lai chuan kan in pui sitting room a chuan mishing tum throyang mai hian arile bur mai ni chu mak takani ti chuan ka pa rang takin atlan chuak ngala tungei ni eng thil nge moi du le enga nge ke ni chung koi mi ron ti buai chen ni du le mamo inai ni chuan in lan la soita che ati khora ti chuan rang takin kai po chu katlan chuak ve ngala kapa eng thil nge niang katia kapa chuan e boya eng mani lawang tharau sual ramhuai sual kan ti mai ani hi lokoro mule ang hle lo phele ngal de ro antia chuta tang chuan kei chu ka ngai thatchia to lo ni mutpo ka mu chak lo kher mai ruma kan phaya khuma kan an mule a ti chuan la ka ngai thla a ke earphone a chiata wangin apa nga in phone in ka play a kha hun la ya ka phone kha 3110 Nokia ngat kha alani nge vanla sailo la nge mai lungi herle si ti chu ka play ka ngai tharat arata chutia la ka ngai thla ka ngoi renga kan omlai chuan kan skatring rangwa chu aronin zut kwal pop mai ni chu rang takin zutin kapa te mut na lama tang ka mut na lam thlengin aronin zut chawa ran nungin a tau ti chi ni rual lo mishing ina zut ti hriat tak mai hian mishing kuta zut ti hriat takin aronin zut kwal ani chu rap om du takani a soi hi chuan la om dan hi anep teu ataka ton nge hian ani la om du ni doi mi lo ni bok nen pa ka ti chula keima chuan ka mungam to top lo ka u te room lama tlan phain ka u te bula ka fa in zep ve ta a ka u mi pa hi nupui nei to ni in fa pakatan nei to a an zinga ka va in zep ve top mai ni chu ka pa chu thau chuak le in asi det nen pon lama pana skatring ron rik na lampang te chu asi det chuan an en kwal pupa ma se engma mu tu rom lo awa haw le a enga nge keini chung kwa hi minti buai renga enge mo idu chi ale o minan shil ta che ronin larla ronin lanla idu le mamo chu min shil ro ti sak thai che kan nei ni phot chuan kan ti sak em ang che khongai takin kan upui fanau te hi thlabarin miron siam to su awatili a reife pona kapa din nu chuan thoma re zui ta ka chuan kapa po chu aron lut ve le a
an mani khuma a thut lu rual chuan a tong trai le a kan zawai hriat turin a tong trai a ti chuan pathian a awani chutia tong trai zo chi amule chi tia chuan kanin chung ceiling hi aron puar pop pop maya mun khat mai ni lo mun nga mun ruk vela ni a puar phei ni kan ceiling hi tile ni lovin silpulin kan tiang chi kha aletling zongin avar lampang zongin kan manga chu chu kan chep mar ani ti chuan ko u chu athinarim ve deuh ta nge ni tui ko na la a hol let chiam maya ma se kapa chuan rang takin ron khaka e khai boya khatin ti lo tur khatia ti ngai lo reng reng lokal ro u kan zawa in itong trai haule tiang u in kut suin thai pato paringin pathian awin in tong trai le tiang u atia ke chu latle rol a ti taka kapa I tong trai mol to china kan tong trai to boka ma se eng ma ziom lo kha tong trai le mai lai ziom don suanga mi kan tia kapa chuan te renge tlai ngai lo I so omlom lokal rule in tong trai le ngu atia ti chuan kan in puya chuan in kut suin kan chung kwa in thai pato pin pathian kan aw le ta a ram huai sual te kan hau boka ti chuan kan tong trai zo nu chuan atop fe ta a kan mut le nu thleng pon engma thom dang a om to lo ani thom dang engma hre to lem lovin chumi zan chuan tui takin kan mu hil ta a ma se zan rei tila zing lam ani ma zo kang dar ni dar thum bor vela chuan ruale thlina satakin atle chiama keima shim chu kan in hi ala thar thata wangin kangai a tha a kamuta tui sot zok ti chuan jing khwa lo wara chuna chuan khwa tha a ni asa a kan na tho tur chulang angte kan thoka atoi zongin soitamei la thawa me chutia na kan tho zo tlaya chuan kanin buala kanin silfai zo to nu in cho kan aya kan choi lai chuan kapa in boya zanin chu ini te zukri thlak pui ta che ni zan rei thli le ruwa thoka po khan an hlau le ni oma zanin po hi a tho le takin zukri thlak pui mai ta che o minan tia kei po chuan ole pa ka zukri pui don nia lau thong ma ta che u kei ka omalom kan ti ve a ka u chuan min fiam zui nga la ni e tlangwal kan nei ve to lom le zanin chu zukri pui ro se lau ti ve vat boka kan nui dara chutia cho kan ei khamzo chuan kei po chu muang chang lem lovin ka in siam nga la dar thalang ma in enin ka samte chu hair fixture ngei mai khan kan spike vela akhong lu tuk lo nan le engamo han khoi pal vel po avar lo nan lotion kan mang tel boka ti chuan perfume te ka in ka prim tui ve boka achan chu ka bial nu rim pa ka du wangani kapa churon lutin e boya ka zanin chu tui mo mu tur nei ni mo iwa in uluk ve aron tia nia pa ka thianu mu lok ka du pa a ti pa chuan ka chuak nga la kani te in ka thlen thlak chuan ni zanin chu koron ria pui don cheu ni o lo tureng ma om lo nia ti in kan nem ve a ni zanin chu ka bial nu ka varim ve lok don ania kan ti chuan kani chuan e varim ro valeng ro ma se varei lu tuk lo la hei ipate a box si lo nen chuwang chuan ron rei lu tuk so atia keipo chuan rim rei chi ni lo shim nak tu kan exam do na rei chi ni lo karon hawatang ti pa chuan ka chuak nga la ka bial nu te veng le kan veng hi a in lat ang reng khop maya kan veng in kara hian thlan mual alom zui chutia thoveng taka kan veng ka pel fel la playa ka kal la chu kong chak lama tang hian lung thi len menon vom thut mai ni chu ka phu chiang kher mai ka au thot nge ti chuan enga ma ngai lovin kal le nga la ma ni ka in thro sa mi pa ka ni lomi ti pa in ka kal phai ve le zela thlan mual zone ka thleng ta thlan mual zone ka thleng thlan mual peng kan en chu mi kal thla ka mu ni chu chiang de uzokin kan ena tu nang huna tu nge mo thlan muala kalang le o lawang leng deuh chuan kan en chianga ma se akal lo reng aliamin aliam thla atol thadel mai ni chu vele ka hlau zet to mai rang takin ka tlan let le ngal ka bial nu po ka ngai to lo ka hlau lu tuk chu in ka tlan lut ngala kani chuan e boya enga tinge enge thilom zia lo nei fang ve enge ni ta
alo ti thuai thuaya kei chuan chan po ka chang theilo ka lungphu a phurang lutuk rang takin thuthleng a chuanin ka thu kanga ni solaya suanin ramhuai ka mu thlasang ka mu ti in thilom dan kan hrila kani po chuan lo hre thiam ve niang ani mo van mak ve lokoro ka tong trai sakang che o ti in ka luchunga kutang ngata min tong trai saka soile lokela kapati unau hi pathian tri tak mayan ni a kapati unau zinga anu paber phai chu pastor ani nge achan po kapi le pu kha pathian tri mi an ni wang ni in ka hria ti chuan kani chuan min tong trai zawa khuma wa mu phei dei ro le ti khan mula muhil ngal la engma in ramhoi sualina ti boila wang che I hlauna pore vek mayang min tia min tlamuan zok ani chu khuma chuan kamua kabial nu chu ka teksa hei karong kal le thaidon lo zanin chu kani ti ria puyanga ya karon leng man lawang ti in dot ka soi zewa kaman lo tur thu kabial nu ne na kanin chat zo nu chuan ka phone screen te ro te a chuan FB ka khoi ve a story sang te ka chher kwal ve a kani pon in puilama ka sorti lo enve mek boka ani po nu rei vak lawa chuan TV te off in light te off a room lama muturin aron lut phei ve ta a kani fa te pathum nen keini kan muwa kani amai na mu ni ma se room khat ni in khumpo ai nei khop mai ti chuan eng ama soin kan ti tia mutchuakin miron zem tana kanau te ho phei chu an mu hil vek to a kani po angoi rei ta amu hil ton yang keipo thinthi si lovin ka ching ve diara chutia kamu hil trap to tia chuan meiche pakhat nui hor ri ka hria kani te in chaklama tang chuan aron nui vak maya ka hlau le ta changle in noi lama aron nuya changle lungrun mel em min trap poka awan ra pomte lul em ka hlau lu tuk chuan kani ka au chula ni I shevem thom chu shevem ka tia kani po chuan alo sheve ni ngei tur ni boya ma khop mai eng thil nge moni don le an tia ni lo in son chho dei la kan vain khum lian a hin mu mai angu kan ti le a ka doi em awangin kani chu ka som ta topa ti chuan kani fa te nen kei asir bera kamua kani asir ber le lama amua ti chuan khum lian a chuan kan mu hauta a chutia muchunga kan men kar lai chuan kan in chung kani te in chung rangwa chu aron raprile pop mai ni chu akal hian akal kwal ani ber mai circle khatatang akil le lama akal kwal char khatia in chungara rik chung kha ka chiar thai danin minute khat don chu ni ka ring ara pom tak zet ani beng ka hupa ka au ta vak mai ka in sum man to lo ka hlau lutuk ni berin ka hria ti chuan ka har chuale chuan ka pa te ka u te ho ka bula an lo vek ani pa inge zia heti hian eng tinge ko enge thilom zia ka var thiam lo ve kan ti chuan kani chuan lo soya kan ina khan thoma tam ema kami thom ron lai vel khan ni khoshi lo ini ni berin ka hria tuna iron har le chen hi ati chuan ka hre chuak le ta a mitam tak chuan doi jep min ti mai thaya ma se ka ton ang hi tong ve chi aselang chuan an lo ve ngei ka ring atak ngei ni boxi ara pom tak zetani chu mai ba ka keima hian ka thawa min man tlat to ni ber hian ka hria ti chuan ka pa chuan in kani te po chu in puilama ron chhovek mai ro in pa ria chung chu lokal ro kan va in chawila in puilama ria khodul maila anuam ngotang atia kan nui chawdar dara kai po chu zan lampang thil chu karil ro le em to lo ka tha chaw vele to boka thil dang chu tlak du lovin soi chaw zel maila thawme ti chuan zana muturin kanin buat saile a chuat laia hian mutna kan pha dul maya kan mu ho veka anuam phian ka pa te le kani te ka u te ho chu an ti tia tunlai kan chung ko chunga thil thleng boruak mak zia te nizan lama ka chunga thil thleng te an soyan ti tia in puilam pang light hi off vekin dim light che kan chia chutia an ti lai chuan ka kut pha hian thilu vat lutuk mai hian aron rapani chu ka phu chiang lutuk chu ka au thota ka tre thot nge ka soi thiam dan ber chuan sa zu pui lian pui hian ron rap sela chu tiang chu ni main ka hria ti chuan ka pa te chu ron tlan phei ngalin ma pui boya
enge thilom zia ti in miron zota thil thlen dan te chu kan soi chuan makan ti kher mai alaya min mut phei tira tlem chuan ka thla muang deuh na in ka hlau lutuk chu ka thala khor thei ani keima deuh chi hian ka tonga man le o ti mai turin ka chunga lir a thleng le ngal ti chuan a hnu dewa chuan ka u ni pui chu zung turin a phaya chutia zung tura phei chu rak vakin rang takin ron tlan let le ngala inge ni omzia inge mu kan lo ti chuan soipo soi le thei lo chuan so lai kan tuk ver parda in zar kara son mei che dang vek mel chel tuk mai ron dak ka mu chiang lu tuk ka lau lu tuk ha ron te trap pur maya chu vele rang takin ka u tlan phei ngala an ven chuan engma mulo mak kan ti tlang khop mai ti chuan ka pa chuan trong trai a rot le ta a ti chuan kan trong trai le hau ta to pani thei to pa kan trong trai zo nu chuan thom chu a re zui ve le ta a atuk thlengin thom kan hra talawa ti chuan he thil thlen chan ni ber oma kan rin chu kan kho then oma hian meiche pakhat abawa chu bo chu thi in an char anuwa ti kan hria ani hetia arwang an chara an phum nu hi chuan engma thom dang kan hre to ngai lo tun thlengin ole tun trumatan chuan khati zong khan le phot meisela in chunga hian lom thu soi sen lo ka ba a nangma ni wang liu liwa ka channel te hi lakal thei ani a subscribers te le viewers te in chunga thinlung takin lom thu ka soya tin ambik takin melody g fan ai intro a voice o min tho sak tu kha thinlung takin a chunga lom thu ka soya ani hi zai thiam em mai le a o moi tak tv lama o tho tu te jingami voice artist kha ani a tin reality show melham channel anaya ani hi in lo subscribe sak ve ngei don ania a channel hi a thlon lakin phutlet nei mi lovin voice min tho saka wangin lom thu ka soya tin story ngai nom tak miron petu Isaac chakchuak chunga lom thu ka soi boke ole in zova in mutui mangtra vek o story ngai nom tak le lom tak nen karon let le thuayang